Pu Chairman leh tukin zinga kan MPF heti lai hun min rawn hman min rawn tawiawm tute tin Aizawl Isuan huam chhung atanga lo kal te tin Aizawl West West atanga lo kal zawng zawng te leh Sihphir mipui te a hmasain chibai kan buk duh cheu a. Hei tukin zing hun tha tak min pe tu Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Hei kan hma lawkah inthlan kan han nei dawn a, he kan inthlanna turah hian zpm hi eng party nge engtia lo zi chhuak nge tih hi a hmasa berah kan sawi duh a. Zpm hi tunah hian kum ruk hmel a hmu ve ta chiah a, vawinia party dangte hi chu kum 60 Te an ni tawh a, kum 125 te an ni tawh a, chumi karah chuan kan rawn inzep ve a ni. Chuvang chuan zpm hi vawiinnia chuan an la naupang hle a, a naupang ngaihtuahin a thang duang hle a ni. Engtinge zpm chu a lo pian tak kan tih chuan tuna kan hla ngaihthlak ang khan he Zoram thlaphang chhan tur hian zpm hi Pathian hruaikhawm kan ni a. Tichuan Pathianin min hruaikhawm a, pawl pasarih intelkhawmin chu chuanin party din kan tum ta a. Tichuan chumi chungchangah pawh chuan kan ngaihtuah nasa viau a, movement anga kal turin kan ti a. Chutiang chuan kan kal chho a. Party anga khatia kan inzawm khawm tak tak dawn a, kan policy kan inpawm vek tawh hnuah pawh khan kan mihring ram a lo lian a. Keini hi pawl lian kan nia, keini member ngah kan nia tiin chutiang chuanin mihring ram atangin kan han tih khanin zpm kha kan khawr pum thei ta reng reng lo mai a. Amaherawh chu kan zingah khan Pastor ho rual 19 pawl anga intel khawm an tel ve a. Chu mite chuanin phang lovin Pathian hnenah tawngtaiin he ram tlu chhe mek nauchhiatna ram sakhuana pawh ina Vawinia hian kan sakhuana pawh hi chek sawla awm tawhna ram ang maia an ngaihna chumi siam tha leh tur atana rawn inpe te chuanin tawngtaina in namen lovin Pathian hnen an hlan a. Tiang chuanin kan mihring ram tung ding tawh lovin tichuanin tawngtaina in he zpm hi Phuar khawm a lo ni ta a, thui khawm a lo ni ta a. Chuvang chuanin Pathianin he zpm hi englai maiin a thlah thlam lo va, a chenchilh reng avangin zpm hi eng emaw vangin han ri laih laiin min beih thin mah sela, min beih nat poh leh vawinia hian hma min hruai saktu min hruaina hi a nek a na ting mai a ni. Chutiang ang tak chuan zpm hi tawngtaina phuar khawma lo piang a nih vangin he ramah hian a thang chak a, a thang duang a. Zoram mipuite hian vawiinniah hian zpm hi he ram dinhmun ata chhan chhuak tur hian vawiinniah hianin beiseina lian tak an rawn nei chho a. Chuvang chuan vawiinniah hian party lian kara kan lo lan rualin party lian pahnihte chuan min lo bei ta a ni. Chuvang chuanin zpm a i awm khan he Zoram thlafang nauchhiatna rama vawinia chang ta mai a i ngaih chumia fatu tur i ni a. Kan sakhuana te pawh chu chek sawla vawinia hianin kohhran ang pawh camping pawh hi kan tlin mang tawh lo maw ni aw, crusade hi kan tlin tawk a maw ni aw tihna ramah chumia kan sakhuana Rawn ti tha leh tur atana rawngbawltu i ni. Zpm a kut i thlak khanin rawngbawltu leh fatu nihnain vawinia hian ke i pen a, political party workers ang i ni tawh lo tia kha a hmasain i inhriat ka duh ni. Chutiang ang tak chuan zpm chuan he ramah Rorelna insangah Pathian lalram tundin kan tum a, chumi tur chuan kan Constitution-ah pawh kan dah hmasa ber a ni. A hmingin mla te kan lo ni ve tawh a, vawiinniah hian Pathian tel lo chuan he ram hi siam that theih loh tih hi a chiang ve pawl tak niin ka inhria. Politics-a ka kut ka nghah dana pawh hi kei chu a dang deuh. He ram leh a felna zawng hmasa rawh tih chang thlaningin. he politics ah hian ka pen lut ve a ni. Zarkawt ah pawh lo kal ula Zarkawt mihlun sangkhat zakua pasarih atanga sangkhat zakua 20 thleng Zema bawk ah kan awm a, Reiek lam atanga kaiin tichuanin Dawrpui ah sangkhat zakua 20 atanga awmin tichuan sangkhat zakua 56 ah Zarkawt ah kan indang phei ve a ni. Vaini thleng khuan rangva inah ka la khawsa a ni. Ka pa hianin college ka kal laiin ka fate zingah Politics khel tur hi ka duh cheu ti a, kan unau hi sawm pakhat kan ni a, mi thlang mauh mai si a, a engmah sawi theih tawh si lo a, pa te thu hnial ka hre vangin politics ah chuan ka awm ta a. Chutia politics a kan awm chuan PC party ah khanin sangkhat zakua 88 kum tawpah membership fee ka pe a. Tiang chuanin ram rawng chu ka bawl tan dawn ta a. Chutah chuan ka pa chuan condition pahnih mi siam ta. Chu condition pahnih mi siamah chuan politics hi khel anga eiru thei dinhmuna i lo din hnua i eiru nih chuan kan intui thlar ang a ti a ni. Chu chu thutiam pakhatna. A pahnihnaah chuan ka thih hnuah pawh eiru thei dinhmuna i awm a, i eiru nih chuan ka thlan rawn tlawh suh ang che, a ti a ni. Chu chu ka ka politics stand a nih vang hianin eiruk lampang hi keimah hi chuan a awm ve dawn lo. Mi eiru te hi ka la it ngai lo. Eiru dawn la chuan kan eiru thei ang a. A kan ei ru ve thei ang, a kua leh a kal hmang pawh kan hria e. Amaherawh chu ka pa thlarau avang hian vawiin ni hi ka thleng a ni. Ka la inchhir lo a, ka la lawm zel zawk a ni. Hei heti lai bial chhungah ka tum vang leh ka rawn eng emaw a politics ka khelh vang a rawn ding ka ni lo va. Heti lai bial chhungah pawh bial vil tur te kan han ruat a. Tichuan kan han ngaihtuah ni hi tha nge kan tia chutianga kan han ruatah chuan kan han ruat ten eng emaw medical ground avang an thei ta lo va, lo din tum ten tiang chuanin nasa takin an ti a. Chutianga an kal lai chuanin nomination committee kan han thu kan han ti kan han ti leh a, a tawpah ka hming kha thlur bing a lo ni ta a, tichuan ka hming hi tarlan a ni ta ringawt mai a ni. Kei pawhin mak ka ti a, he biala ka lo awm chhan leh he biala ka lo din chhan ka ngaihtuah hian keimah lam ni tawh lovin chung lam ruat ni hian ka inhre tlat a ni. Chuvang chuanin heti lai bial chhunga kan hruaitute hi vawi khat mah pawhin ka phone chhin lo va, ka be pawp ngai lo va. Nomination Committee ina min tih atang chauhin ka hre tan a, tichuanin hma kan la a, ni 55 house visit, house to house kan tih ang hi ka kal chhuak a ni. Chu ka kal chhuah chhung chuanin ram heti lai Aizawl Isuan mipuite dinhmun hi ka hmu chiang hlein ka hria. Kan development kal dan te kan en thin a, kawngpui eng emaw a lang laiah a awm nasa a, veng tlabirh lampang erawh chu hnutchhiah a ni. Nichina khan hun serh hmangtu ina a sawi ang khan mi rithei leh chhumchhia fahrah zawk te pawh he ramah hian chek sawlin an awm tawh a, hnuaichhiah diriam an ni tawh tih hi a chiang hlein ka hria. Liandoa te unau ang mai kha kan ni ta. He Aizawl Isuan chhunga kan mipuite in dinhmun in harsat zia ka en hian Ka thinlung hi a rum thin a ni. Hmun pakhat ka kalna phei chuanin membership fee pek an duh ve si a, sumpai an lo nei lo viau mai a, an han zawng a cheng 20 chian nei a, member pakhat tan cheng sawm kan han ti a, han pe vek dawn se chu ngaihna a awm si lo. Ka kalpui ten kan pek sak ang cheu an ti a, keimahni pawisa kan pe dawn an ti a, cheng 20 atanga cheng sawm min an pe te kha ka rilru hi khawi a ni. A rum. Vainia hianin mi rithei zawk te hian kan ram politics ah hian ZPM lo hi chu beisei an nei ta lo niin a lang. ZPM hi Vainia hianin mi rithei leh chhumchhia zawk ten beiseina an nei a ni a. Chuvang chuan ZPM ang hian Vainia hianin Mi tiang kan tih ve a thiang tawh lo. Nichin a sawi tu hmasain a sawi ang khan Valupa Council ten min tiam ang leh Vawinia heti lai platform a kan au ang hian kan lo kal dawn a ni. He bialah hian mamawh tam tak a awm. Vawinia hian Sihphir kut hnathawktu tak tak te hian in thlai thar te chu tun hmangin in thar thei ta lo. Fertilizer te in mamawh lutuk mahse langin in hmu thei tawh si lo. A man to in in lei. Vawinia in thlai te hma taka thar ve man man zawk a hral in duh laiin tui a hran pa in lei leh ngai. Tui a hran pa in lei leh ngai ta. Chu tui te chuan in han ti a, tichuan in man man deuh in han ti a. Vawinia hmun danga lo thar chuan in in thlai thar te kha A ret a hniam lutuk avangin A ret a hniam lutuk avangin chuvang chuan in hralh hlei thei ta lo a ni. Chutiang ang dinhmunah chuan tunah hianin he Sihphir khawtlang te pawh hi a awm mek a. Chutiang ang tak chuan vawiin niah hianin he Sihphir khawtlang hian harsatna in hmachhawn mek a ni. Vawinia JMMV kan tih Jai Jai la enge JMMV kan tih ah te pawh heng angah te pawh vawinia hian two phase 3 ah in awm a, tui connection chun pe tawh chu tui lo la thleng lo. Aizawl khawpuiah pawh kar khatah te kar hliah vawi khat te kan hmuh laiin vawinia hetlai hianin engkim chu rawn ti a mahse a taka hmuh tur a awm lo. Heng te pawh hian ngaihtuah chiang teuh. In chhe vela lui awm te hi vawinia he kan pump chhuah ngai ta. Chutiang atanga vawinia hian heti lai atanga kan resource hi kan lak chhuah kan tih ve a nih loh chuanin heti lai bial hian englai pawhin hniang hnar takin tui in hmu dawn lo. A chhan nga tinge kan tih chuanin khawpui pawhin kan indaih tawh lo a, tlawng pawh khu vawinia hian tlawng hi kum tina Tha laia a kang dan a khu a kang nasa viau tawh a ni. A leh hnih thumin nikum ai khan a kang nasa tawh. A chhan chu keini flam ex-MLA ten chumi chu kan zir chiang tawh a, chuvang chuan tui hna lo awm theihna tur atana tan lak a ngaihzia te pawh kan sawi thin. Chumi ah chuanin kan PHE mithiam ten an zir chianna leh vawinia an an chhinchhiah danah chuan a tlem tulh tulh. Chuvang chuan inkhawdaiah te tui pump tur tha tak tak te awm. Heng te pawh hi lak chhuah nangni bik tan te pawh ti a, tichuanin thlai te pawh hnianghnara tui te an lo neih theihna tur atan tan lak a ngai hle a ni. Chutiang ang tak chu ni. Vawinia hian kan sawi duh chu kan policy hi tlem a zawng sawi ka duh a, administration te hi kan han ti a. Vawinia hian austerity measure inrenchemna kan kalpui dawn. Minister te leh Chief Minister ten motor tam tak tak an kawl thei. Keini chuan Chief Minister pawhin motor pakhat a kawl ang. A mamawh bel a nih chuan rental atangin pek thin a ni ang kan ti. Minister pawn motor pakhat chauh a nei ang kan ti. Chutianga kan kal lo chuan vawiin niah hian kan inenkawlna, sawrkhar kan inenkawlna hi a sang lutuk avang hian vawiin niah hian capital expenditure hmasawnna tur atan hian pawisa hi a tlem hle a ni. Chutiang a nih chuan nasa takin pawisa kha heti lam hmasawnna tur atan khan a lo tam tawh dawn a ni. Chuvang chuan heng kan rawn zawrh a te hi a taka kan kalpui nghal tur a ni a, chuvang chuan administration ah chutiang chuan kan kal dawn a ni. Tin, langtlang sawrkhar a nih dawn avangin chu langtlang sawrkhar ah chuan engkim hi ti hian a hmuh theih vek tawh ang, mipui hma kan chhawp tawh dawn. Vawinia kan contract hna te kan han ti a, contract an han thawk a, A thaw hun chhung tur thla 18, thla 15 tiah kum khat kum hniah pawn la thawk zo lo. Heng te hianin a kan ram pawisa a ei dana hi kan hriam le. Tichuan a thaw hun chhung tura an thawh zawh theih loh avangin revised estimate an tia, a original estimate let hnih let thumah a chho ta. Hmasawnna tur dang vawiin nia heti lai tuiin hmuh theih lohna chhan te kha a ni mai thei. He mi ah puitlin theih lohna chhan ni mai thei. Chu bakah lei tha subsidy a man tlawm zawk a inhmuh theih lohna kha a ni mai thei. Chuvang chuan keini zpm kan sawrkhar chuan langtlang sawrkhar kan ti ang a. Contractor ten a hun chhunga an thawh zawh thei lo a nih chuan chumi chu warning vawi khat kan peng a, a warning vawi hnihna chuan kan terminate hmiah dawn. A hun dik taka hnathawk zo thei chauhin hna an thawk tawh dawn. Hei Zoramin a vawi nia development a harsatna lian tak a nei hi keini hi chuan a A takin hmu chiangah ka inngai ve a ni. Chutiang ang chuanin vawinia hianin heng kan hnathawh mla fund a ni emaw department hrang hrang atanga lo kal te pawh hi heng hi uluk leh zualin kan en dawn a. Chumi tur chuanin he Chhihphir khuaah hian Chhihphir khua pumpui chhungah hian Development Board kan siam anga, chu Development Board kan siam ah chuan hemi ah hian plan a siam anga, tla hrang hrang kha an han ti anga, a hmasa indawt dan turin chu chu an rawn theh lut anga, tichuan chu hna chu an thawk ang. Chumi en dik tur chuanin Monitoring Committee kan dang a, NGOs atang ten Kohhran atang te leh party tin atangin chu chu kan dah dawn. Chu chuan a en dik anga an hna that loh chuan an report ang. Tichuan sorkharin vawi khat a hrilh anga Ka ka hrawk khi za deuh tlat mai ka awm a na deuh a. Tichuan a vawi hnihnaah chuan terminate an ni ang, midang ka thawh tir ang. Chutianga kan tih chuan kan work standard hi an a chhe thei tawh dawn lo va, an hlep tur za sawm sawm 15 20 30 a awm chuan A dang zawng chuan a dik takin hlan thawk tawh dawn a, chu chu mipui hian kan enpui vek thei tawh dawn a ni. Chutianga kan kal lo chuan siam that ngaihna hi kan awm tawh dawn lo. Chu chu zpm chuanin vawinia hian kan tiam cheu ni. Tin, Chief Minister in Work Department a chan dawn tawh lo avangin chu chuanin min enpui vek tawh, a enpui vek tawh dawn a Minister ho kha. Tichuanin Chief Minister kha Party President a nih tawh dawn loh bawk avangin Party in khatianga contract hnathawktu a hek khan a duhsaktu Minister emaw pawh kha ni sela. Tichuanin Chief Minister ah a thleng tawh mai dawn a ni. Kha kha Minister khan a hum tlat a nih chuan Valupa Council ah an thlen ang a, Valupa Council in Chief Minister ah an thlen ang a. I Council of Minister te hi vawiinnia nepotism, favorism duhsak zawngin an kal e, hei an mahni sahmim puar nan an kal e an tih tawh chuan Chief Minister in Minister te resignation bahna theh lut turin a ti ang a, tichuan a thawk tha chu an chhunzawm anga a thawk tha lo chu midangin thlak an ni dawn a ni. Zpm kan rawn inzawrhna leh kan tuma hi vawinia hian kan chian tlan hi a ngai em em mai a. Political party thusawi ang leh political party platform a thusawi ang maiin kan sawi lo. Chu chu vawinia hian keini chuan kan kal tum dan a ni a. Tin, hemi Public Service Commission te hi kan ti chang tlung ang. SSB te an han siam ringawt mai subordinate board te an han siam a LDC hnuai lampang kan la anga chutiang khatiang an ti a mahni induhsak tumna ang te hi heng te hi SSB te hi kan sawrkhar tu ka tangin kan ti tawp dawn MPSC kal tlangin engkim hna hi kan la leh dawn a fair ber. Chumi a fair lo theih la lai awm loop hole awm a pawh chu kan hnawh khat nghal zung zung dawn. Chu chuan in a kin tel a chu nichin a pute te sawi ang khan a tling te hmeithai fa lehkha thiam in a hetah pa ber ve tak harsa lutuk a lo chawm puitling te lehkha thiam ve tak te khan hna kha a takin an hmu thei tawh dawn a ni. Chu chu kan kal dan tur a ni. A thiam leh a dik te a tha piangin hna hi an thawk tawh dawn a ni. Chumi nih chuan kan ram hian hma a sawn tawh ang. Political appointment ang kha a kal vak tawh dawn lo. Tin hei tunah pawh zirtirtu chungchanga Sihphira chuan enge thleng min lo hrethiam lawk ula, hei ka hrawk hi a za deuh a. Hritlang deuh ka nei vangin. Sihphira te pawh vawinia SEDP teachers an rawn pe ringawt mai chu train loh teacher in vawinia hianin an enkawl ta a nia. Kan tu kan fate kan ro hlua chu. Heng te pawh hi a tha lo ve kan ti lo ve. Amaherawh chu training tha tak pe in training tha tak paltlanga zirtirtu ni se kan tu kan fate kalna tur kha Vawinia hian fel tak leh dik takin a kalpui dawn a ni. He mi education policy ah pawh hian kan dah a, chu kan education policy ah chuan zirdan kalphung dik moral tiin kan dah a ni. Moral education kha kan ti tel dawn a, nunphung dika lehkha an zirna turin kan ti a ni. Tin chu bakah chuan vocational Vocational in kan kalpui bawk ang a, kan vaiin sawrkhar hna kan indeih tawh lo va, kan zirthiamna kha keimahni tana kan hman tangkai turin vocational training in vocation in tiang khan kan kalpui tawh dawn a ni. Chumi ni chuan lehkha lo thiam pawhin ama tan ama eng nge ni intundinna tura lehkha kha zir a lo ni tawh dawn a ni. Chuvang chuan lehkha kan zirtir dan tur te leh hetiang ang kan kalpui dan tur te pawh hi kalphung tharah chuan a dang deuh dawn. Lehkha thiam ina hlo a thaw a, farm a enkawl chuan a changkang deuh nge nge. Chumi ama tana a thawh theihna tur chuan vocational te hi kan kalpui dawn. Chutiang te chu kan tum dan a ni. Tin, vawiin kan harsatna ber chu Tlangchhip ah kan awm a, khutah a mawngah tui a awm si a, tui kan mamawh si a, chumi pump chhuahna tur atan chuan kawlphetha kan mamawh a ni. Kan ramah hian kawlphetha hi pot an an survey naah chuan kawlphetha siam chhuah theih zawng zawng hi megawatt sangli zanga vel kan awm a ni. Tunah hianin an han siam chhuah tam lai te chuan megawatt 60 70 vel te an han ti a, Tha lan ni leng a megawatt nga megawatt thum tih kha ni leh dawn. Chuvang chuanin he potential survey report kan han en hian Kawlphetha hian nasa taka tan lak kan ngai a, tuikhuah small hydro project ni tawh lova a lian kan khuap tawng a. Chu a lian atang chuanin Kawlphetha kan siam chhuak ang. Hmanah hemi chungchang zir hian Delhi a ka zuk kal chuanin Delhi ah khuanin tun hma kha chuanin Current hi kum khata a bill megawatt khat hi veibel chhe ruk, veibel chhe sarih vel bawr a ni. A man hi lo sang hle mai a. Vawinia Mizoramah hian megawatt sangli zanga megawatt zahnih emaw, megawatt sang khat khan siam ta ila. Megawatt zahnih emaw kha kan ram hman atan dah ila, chu pawh chu kan hmang seng lo hle dawn a ni. Megawatt zariat kha vawinia hian hralh ta ila, hmun thum a then a, hmun khat pawh tling mang lo kha siam chhuak ta ila. Chumi ah chuan kan revenue hmuh tura chu kum khatah hian veibel che sang ruk zariat vel kan hmu thei dawn nia mawle. A van hlawk dawn em? Chutiang te chu ni. Chuvang chuan kan mamawh tak kawlphetha te hi Nasa takin zpm a sawrkhar chuan hma a la dawn a, a tam thei ang ber hi siam chhuah kan tum ang. Tin chumi mai bakah chuan solar system te vawinia hian a nuclear kha chu kan sawi ve lo ang. Hmanah khan pawl pakhat khan nuclear khan an ti mai a, nuclear te chutiang ban tiat lek pawh hi kum khat dawn khan va rawlh chuan a kang mai thei a, Khatiang ang siamna theihna tur leh chamber pawh kha buaithlak viau mai thei mahse a sawi chu awl. Chuvang chuanin chi hrang hranga current kan hmuh theihna tur hi kan ti dawn bawk a ni. Chutiang chuanin vawiinniah hianin kan han in mipui hma kan han intiam duh chu Kawlphetha inchhit man hi in electric bill hi kum nga chhung kan ti sang dawn lo. Kum nga chhungin kan ti sang dawn lo. Chuvang chuanin kawl pheta kan chhit mana kan rilru ha em em thin te. JERC in an duh dan emaw Mizoram sorkar in a vawiin nia a ACDP a sem na maw ni vanga a tihsan ang thur thur hi kan ti ve dawn lo. A rapthlak ti rawh u. Vawinia hi mipui pawisa hi ti hian an party pawisa hman hmiah hmiah mai na ramah hian kan awm ta. Engatinge kan harh theih loh le? Chumi hmang thei leh khawih thei nih te chu vawiin nia hei kan la inchhuang ti ti a nih chu mawle, a van rapthlak em? Kan ram hi a va tlu chhe nasa em, a va tlu sawp nasa em? Mipui pawisa vawiin nia dik lo taka hmangtu te hi vawiin nia hianin engatinge maw an la intih theih a, khawlai te an la hawi vah vah ngam le? Heng hi chu Kristian kan nia kan tih ve tur a ni lo ve, kan tih ve chi ni lo ve lo ti awm tak tur hian vawinia chuan kha sum ngainatna sual tin reng bul kan tia kha vawinia hianin kan sakhaw thil pawimawh ai hian kan ngai pawimawh zawk ta em? Sum tlem te ai hming thatna ka duh zawk tia kha vawinia hian a lo thleng tawh em? Chumi chu thleng leh tur chuan engtinge hma kan lak ang le? Aw tuna i dinhmun hi dawn ve la, lung a awi ne maw? Tuna i dinhmun leh sang 30 ah an rawn thlem che pawhin i lu lo thinsan mai rawh titu hlat siama te khan vawiin nia chuan chu public pawisa mipui pawisa nen chuan zuk vak duh maw le a van rapthlak em. Vawinia hian kan sakhuana hian awmzia a awm tawh lo a, kan Bible thu ah hian kan thinlung hi a rawn chek pha tawh lo reng reng. Chutiang ang dinhmun taka kan awm tawh vang hian haw teh u, sihphir atang hei tan teng u. Hmannia ka hriat dan phei chuan sihphir ah hian sumpai hmanga rawn tih vak an tum a, mahse an kal thuk thei lo avangin Thuampui vel leh Zemabawk vel khu an rawn uar ta deuh an ti a. Zuangtui veng mawng lampangah ten uar ta deuh an ti. Chu chu ni. Sihphir chu in dinna in lo la ding hle mai. Bible in a sawi anga Bible ziak angin vawinia chuan in ngaihtuahna in la hmang hle tih a hriat a ni. Chuvang chuan chu thu ka hriat chuan aw sihphir chu a va ropui em. An mihring mihrinna vawiin an dinhmun an it ve ngawih ngawih pawh ni sela, Bible kal a kal ai chuan lu a lo thinsan mai kha a va ropui em? Lalpa in a malsawm ang cheu tih hi ka ring, a let tam takin a rul ngei ang cheu. Chuvang chuan sihphir mipui te i fak in phu hle mai. Vawinia pawh hian an rawn ti leh ang, hei vawinia hian scrutiny tih ni nia, Heti lai common platform tur te pawh kha kan han ti ta lo a ni a. Vawinia scrutiny a zawh chuan thawhṭanah last day tawp withdrawal a niang a. Thawhṭana piah lampang aṭang chuanin mla candidate Mizoram election 2023 kan ni tak tak tawh dawn a ni. Tunah hi chuan candidate tur kha kan la ni deuh a. Chuvang chuanin Vawinia hian ngaihtuah chiang ang u. He kan ram kan sawp dan leh kan enkawl dan te hi ngaihtuah ila. He ze he Mizoram Aizawl khawpui kan tih Mizoram te hi hnam chitin kan unau te hmun hrang hrang a awm te tana an Jerusalem kulhpui an Jerusalem kulhpui ni turin Vawinia hian kan din thar leh a ngai ta. Jerusalem kul tlu chhe tawh tung ding turin Nehemia chuan a kut lehlamah ralthuam kingin a lehlamin a siam a ni. Chuvang chuanin he kan Jerusalem khawpui, kan Zofa kan unaute Myanmar lamah chuan vawiin ni ah tih duh dahin an awm a, Bangladesh ah tih duh dahin an awm bawk a, tichuan kan chhehvel state ah tih duh dahin an awm mek. Chutiang ang zawng zawngin an Jerusalem khawpui, he Aizawl khawpui Mizoram hi a lo nih leh theihna turin kan kut ding lamin dikna kan king ang a, siam tha turin kan kut leh lamin hna kan thawk tur a ni. Chutiang ang chuan vawiin India-in he ram rawng hi i bawl thar leh ang u, he ramah hian fatu in i thar leh ang u. Politics kan tih vanga vawiin India hian kum tawp dawn inthlan dawn a, Vawinia chu chu a hrang hrang te leh development te an han ti thar leh te hi vawinia i hrethiam kar teh ang u, a rapthlak ti rawh u. An han sawi tak tak a, a vawinia Saski pawisa hetiang lai lo kal ang zawng zawng te in Zemabawk ah phei chuan an block president in a lo pe zel mai an tia, engtin tak maw peng maw kan ti mai, a work order pawh awm mang lo. Nuai hnih leh sing a man ka thawk sia, nuai khat sing sarih min pe nia mawle. An hre khawp ang ka vote lo ang tih hian tam sawt khawp mai. Vawinia sumpai chuan mihring a ti buai a, mihring rilru a ti na a ni. Chu chu he bialah hian vawiinnia chuan chu hri chu a leng a. Mahnia kan kal phei chuanin TNT kan kalna phei chuan ka chanchin hriat hi mak mang e. TNT a kan kalna an lo sawi phei chu mnf hi vawiinnia he bialah hian kan nget pawh ni mai tawh loin kan mawih a, chuvang chuan TNT te hian khawngaih in min pui lo tih ten va dil a nih chu mawle. A hrechiang ber an dinhmun hrechiang ber tu hi chu vawiinnia hian vawiinnia kan ruling party te hi ni tlat a ni. Chutiang khawp chuan vawiinnia hian kan dinhmun hi awm a ni. An dinhmun hi a awm mek a. Chuvang chuanin keini zpm te hian he rama sawrkhar turin Shadow Ministry hi kan siam tawh a. A chhan chu ngatinge kan tih chuan vawiinnia duh duh portfolio chang tawh loin portfolio heta in relate deuh inhnerem deuh ho te kha tiang khanin kan kalpui tawh dawn a ni. Chutiang ang zel chuan vawiinnia hian he ministry kan siam turah hian Kan uluk viau tawh a ni. Chu Shadow Ministry ah chuan engtinge kan kal dawn tih ah chuan heng ang hian kan kal dawn. Department hrang hrang te pawh an hnathawh dan leh an hnathawh tur dan uluk takin kan enpui ang a. Chumi ah chuanin heti zawng hian tih hi kan kal dan tur a ni. Kan ram hian vawinia in chhantu i ngai vawng vawng a, chumi chhan tur chuan vawinia in zpm an theih tawp kan rawn chhuah a, kan rawn inzuar a, kan inzuarna te min lo en chhin ve ula kan duh tak meuh meuh a ni. He kan ram hi tuna dinhmun taka phei hi chu an an sawi tak tak phei hi chuan keini pawh hian kan awi pha lo, amaherawh chu a ni mai em aw tih turin ngaihtuahna hi a awm a ni. Tichuan a tawp bera kan sawi duh chu kan sawrkhar kal dan tur zawng zawng kan sawi rual a, pawimawm ber chu he rama cheng kan nih dangin mikhual rorelna ni tawh lovin vawiin nia neitu tak rorelna kan kal a ngai ta a. Chumi tur chuan zpm te kan rawn inzuar a, neitu rorelna hi he ram hian a mamawh tawh. Chumi a mamawh tawh vang chuan neitu thinlung nen rawng kan rawn bawl dawn a, chu rawng kan rawn bawlna turah chuan invote hlu tak te kha zpm a lo pe turin thinlung takin kan sawmin kan ngen ngawih ngawih cheu ni e, ka lawm e.